Bible Lesson 10. He was brave. And the memory verse of this lesson is, Greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. John chapter 15 verse 13. Zirtop ni zing ma taka chuan Roman governor pilata in lampanin Jerusalem ko thlera lal Isua chu hruai nia. Isua chu aha arila tramin atui hal bok ani. Hemi hi ti hlum theina thu min pero ti in juda ro rel tu te chuan ava pilata chuan Isua chu thiam lo ana anei lo atia. Isua ti hlum na chan tur amlo ani. Isua chu Galilee mi ani ti asia ta wangin Galilee lal Herota ne na atira lal Herota chu Galilee atanga Jerusalem alo tlolai takania. Herota po chuan Isua swalna amulova pilata ne na atir kir le a darkar ingmoza chu mipuite chu pilata ingkota anpung khoma. Isua chu annu isata pilata le Herota te chu juda pui thiam le ro rel tu an hlauna awangin Isua chu an chua zalen ngamlova kheng bedro ti in mipui te chu an awring tuala in lalpa hi kheng bet turin min du emni ti pa in pilata chuan Isua chu han koka kaisara lo chulal dangkan nei lo ti in mipui te chuan an changa he pa hi I chua zalen ani chuan Rom ro rel tu kaisara melma ini an ti a chuti chuan mipui zong te ma a pilata chuan chotola akut asila enro u ti in ava he mi fel thina tur chungchanga hian ka kut ka sile heile in lal chu ani hila ula achunga chuan in duangin ti ang cheu ati a sipai te chuan Isua hnunga cross lian tak chu an ngata ko thlera chuan muang changin Calvary tlang lampan chuan Isua chu kala cross ari em awang chuan leya te atlua chuti lai chuan Simona Jerusalem aron jin lai ania Simona hi Arimathea ko ami ani sipai te chuan ani chu cross putur chuan an la a Isua cross rit tak put lai chu aputa a khopui pona tlanga chuan sipai te chuan Isua chu crossa an kheng beta Isua sir le lama chuan rugru pani an kheng bet telvea chung rugru te pani chu an che tak taka ang chung chuan tal chu an tuma Isua chuan tongkam moi lo voi khat ma aphu chuak ve lo ani ama ti du da tu te chu atong trai sak zoka kapa anni hingai damang che an thil ti hi an shelo ani ati in adila rugru pakhat zok chuan Krista ini tak zet chuan engwangin nge I in chan chua lo keini po min chan chuak ta che atia rugru pakhat zok chuan Isua chu angil nein a tha ati ani ti amua Isua chu pathian fapa ani aring boka nangle ke chuan thi hi kan phu a nama se ani hi chuan phu ve lo ati a chumi zo a chuan Isua lam chu hoin lalpa imi te vanrama Israel huna min shereng ang che atia Isua chuan rang takin na lo changa a o mangai na khat chuan ka kyanga paradise a ichol ve ang atia Isua chuan mi in ama an rina akyanga vanram om andu ani ti asha chuan alom em ani permission phalna crucify khengbet innocent swalna nei lo piti khongai paradise vanram